zania chuan Chinese drama kan en chin don anga ngai na tuan tam dana zirin kan chun som don nia a drama hming chu The Legend of Shen li ti ni a movie in tran na chuan mi hring ta Khawvelah ron langin kum thar lom nan lo neya van lama halmoi tam tak kap chuai chuain no pang ho chuan lo hlim hle ni chuti lai chuan van chung lam sang taka tangin thom mak taka ron chuaka mecha pakhat Shen hi ron langin spirit realm mi le sa ni ya azura sky queen ni bokin an Chibai general ten an lo meka palace lama khoilet le an tumani an lalnu berin immortal realm tenen in ngei takan khosak ho theina Shen chu immortal realm mi le sa pasala nei tira lo tuma Shen chu na lo du pik lo fangin spirit realm atang chuan tlan bo tumani atlan chuak thei trep tia Chibai general pakhat hian a ron khoi fu theya chu general hming chu mo fangani in Shen thian tha le a general rin berania a ron be chan po tlan chuak tura Shen pui adu fang alo ni Shen chu mi hring ta Khawvelah ma tlain ain hliam na hleya a hliam awang chuan a changna tam taka tlak niam awangin savamak taka hian a changna nei let le huna a from dik taka ain thlak let le theidon ani atuk zinga lo thlenga changyan khopuya bazar pakhat hi ron langin Shen savamak taka changto chon lo mana khaltumin an lo zur mek ani spirit realm lama Chibai general pahnih kha ron lang lein Shen chuan ron zong kwala lo ni ya ma se Shen chuan a form a thla dang lam ti le savamak taka changto tian khriat lo wangin bazar atang chuan an kalson le ta ni chuti lai chuan mi pakhat zingiu na hi ron langin Shen chuan a midal hleya savapa ngai ni lo tia khriat thiama wangin a ron le ta ni a chenai na hroi thlan hnuwa zingiu na chuan ei tur te pe in a hliam te chuan kol saka ma se Shen chuan la ringam chuang loin nakina e la tum thowa ringani atuk zinga zingiu na chu bazara kala chuti lai chuan ina meche pakhathi lo lutin a hming chu king area ni ya zingiu na thlen nu ni in alo du ve thin hle bok ama chawa zingiu na chena wang chuan a ngai tu thin hle ya a in te chu lo ti fai sak ba ka ei tur lo siam sakatuma chuti lai chuan Shen kha muin zingiu na ran vul satlia nga ya lo tal sakatumani ma se tal ma che in zingiu na kha ron hole man hlawa chu sapa chu tal turani lo thu soin savawang takani thua soya khingeri chuan ngai dam dilin tal tura le mo ti thua lo soya zingiu na bera lo hole to wangin a ho zui ve ta ni zingiu na chuan ani tin hun chu angai angin a hmang le mopa Shen chu ei tur tui tak taka siam sak thin bok zan kha chu zingiu na chu mangchia wangin a hara amu manga a thian hlui pakhat ama chaw lo kala hmuani a hnu apon lama va chuak phein Shen taksa in thla dang lam lai va hmuwa meche mel tha taka alo changani ma se lung manga a formation siam mangin Shen chu sawa a thlak le le thung atuk zinga lo thlenga Shen chuan chu hmana omreng chu tha a khriat lo wangin tlan bo lo tuma a hnuwa bazar pakhat hi va thlengin an vai chuan man tumin an lo nga la Shen chu savadang dai takani mela wangin man to takan khal theian be se ni vanei thla takin engtin amo Tlanchhuak thei hrama a chau pha hle bok a mi hring taksa la nei let lo wangin zingiu na in chu ta na him berani ti kha chuaka
du taka en kol thin ba ka ei tur tui tak tak asiam sak thin wang ani ahnu dewa zingiu na chu ron thleng ve hlolin sanli chu hopuya ron soma pon lam khovel chu atana hlo om zia thua khil bok inan thlen le hnuwa zingiu na chuan a hliam lo nei tharte chu en kol saka ahnuwa sanli chuan khang hun chung zong khan zingiu na chuan a thu soi lo kha thiam vek ti kha chuakin sawa mai mai alani chunga a thu soi mihring pa ngeiin a lo kha thiam chu maka ti hleya mihring dangtele zingiu na mi zia po chu ain an lo dewa wangin engthile mo tak thupa nei a ring hial ani nitlem te zingiu na bula chen le hnuwa sanli chuan an thilei thin chuan ning deuh towa zingiu na chu changlam ringot ni lo salam te siam ve to turin atiani mase zingiu na chuan chin sang khal tu mai mai ani awangin sa leina tur poisa nei lo thu lo sei thung chu chuan sanli chu ati hnual hleya anuwa idea pakhat nein zingiu na puidan tur rangai tu chuaka tlailama chuan a magic thiam pakhat mangin lungchurang ka chaka chantira tuma mase chakna la nei let lo wangin lungpa nga ya changlet le ngal zelani zingiu na lo mu chuan in thiam lo dewa poisa tlem te lo khol chula chuakin sa chulei saka tumta ni atuk zinga lo thlenga zingiu na chuan bazara kal tur thu khilin sanli chuan kalvelo du tlata zingiu na chuan a hroi ve ta ni bazaran vathen chuan sanli chuan an sa zawh ho chu lo wen du hleya zingiu na chu nai pteya poisa chu lo chiarin saman chu ala nei dai chuang lo ani chutui lai chuan malam hun khilok thei nia in chal mi pakhat hian va hmuhlola a customer pakhat chu adot phua chopalo khil mek ani zingiu na chuan va puya do wangin a thu soite chu ring lo turin avatia arang theng bera hovat tur le anina kang meya chu tur thua khil bok chupa po chu man mo takila tlan ho ngala a customer a hotir de wangin malam hun khilok thei ne in chal chu lungoi lo hleya in choi puya ron som zuin a customer in kha kan tak tak chuan poisa pek tur thu le alo kang lo ni chuan asawa maktak ten chu ape ka ngai tur thu zingiu na chu khila a chona chu zingiu na chuan lo pomin a customer po chu aron let levat tur thu se ni chonhulama lo thlenga tlan ho pa chu hlim takalo tlan let lein zingiu na chu lawm thoron khila a in chu lo kan tak tak thu le lo tlai khat se chu anu kan hlum tur thu se ya lawm thu soinan zingiu na chu sa pe bokin malam hun khilok thei po chuan makalo ti hleya zingiu na chu dik zoka wangin an poisa in choi po chu pe ya a malam hun po khilve turin a dil zok hialani inan thlen le hnuwa an sa sup chu tuiti takin an ina sanli chuan malam hun khilok tuwa atran lo chan chu zotin a khilok thei tho si chuan poisa tam taka hailu thei tur thua se ya ma se zingiu na chuan a hna thomek jin sang khal chu ama motok thil leina na tok em thu lo se ya mamo nga lo wangin poisa tam taka mamo lo thu lo se ni chuwa chana chu sanli chuan makati zuala zingiu na chu khongai na nga takani baka spirit simple takanei ti kha thiamani atuk zinga lo thlenga zingiu nan malam huna khilok thei ti chu dar ta ka wangin meiche pakhat zingiu na ina chuna ron kal hlol maya chunu chuan zingiu na chu a malam hun khil sak tura ngenin apa salom na chin le anin hule thei hun tura zota kumtam tak liam ta indo na hmuna kalkha a chanchin a khresui to lawani masa zingiu na chu na pui thei lo thu le a pasal chanchin chu a khret big lo thu lo seya zingiu na chuan chunu pasal chu indo na hmuna thi to ti khrema se tinat belle adulo wangin engma khilo thlang ta zokani sanli chuan meichhe tangkhan energy dangdai tak alo khriata wangin anin thlengin meichhe chu lo zui honga enge ti zui zel khriata tumani ma seina tanga chuak lai chu zigiu na khana lo mu ve rang thung sanli in an ina zui lu hnuwa mi pakhat thlara hian meichhe chu ompui rang tia va ka chuaka
chu tharau chu pasal tharau lo ni in kumsom panga liam ta khan in do na a pasal chu lo thidai to wa a tharau chu chol hadam theiloin zantina nu pui chu lo gom pui rang thina ni spirit chu an senli chu ron mu ve in awum zui nga la atina man trap tia zingiu na kharon thlengin senli chu tal chole thei pha lungmanga formation a siam chung lo chai pui turin senli chu ti zui ngal buk a formation siama wang chuan senli chuan ami hring taksa ron nei let leya spirit po chu al cham takna ne thei pha ni anin beizo nuwa spirit chu anupui ne na anin biak theinan pui tuma zingiu na chuan formation pakhat siam lein meichia chuan rei taka mu to lo apa salam mu le thei chu agil ro khoin a hlim hleya kumsom panga chunga nga nuwa apa sal chu lo thidai to te kha chuak ta ni zingiu na chuan spirit tale mi hring ta chu Khawvelah inang lo taka chengan ne wangin apasal tharau chu Khawvelah chen ve reng chuan anupui nun chuan a chiat pha vek thei thu le adam rei lo pha hial thei thu soya senli chuan chu thu chu an pahni chuan khil chhong vele in an du thlanna siam fel turin atia zingiu na chuan kumso panga chung khan apasal tharau chuan a ompui reng thin thu mai chia chu khila chu chuan anun phunga ti boi pha thu a khil buk apasal tharau chu abula ala chen chhunsom tir don nge akal tir don ti chu adu thlanna ni thu soya sipai tharau chuan anupui chu kalsan du lo hlema se awm ve reng chuan anupui hrisel na le anun na chuan a tor ve thei don awangin kalsan chu thlang ta ni khun taman nei lo wangin senli chuan sipai tharau chu mi thi Khawvelah ma athon ta a boinan chin fel zo nuwa an ho konga zingiu na chu tuya tladerin tui hleu thiam lo thu soya senli chuan tui ngai na lo hlema se chantumin tuya chuan a zuang thlaveya asama chela po chona na mana wang chuan zingiu na chu alom vak lo hleya ami hring taksa nei le le to wangin senli chuan kalsan mai tum to buk Masya chu ti lai chuan sawa a changlet le thuta ai thak danglam lai chu mi pakha thian alo mu bok chupa chuan ama sar hne na athil mu chu va khil nga la ama sar chuan kholal fapa upazo chanruya ni in sawa maktak pakhat meiche mel thata ka chang theya hriat thu le chu sawa chu mi pakhat zingiu na na kol thua soya chanruya chuan zingiu na chu ron hruai turin a hote chu thope sui nga la ni atuk zinga lo thlenga zingiu na chuan senli thomhno tur lo thui sak meka mi hringa ron chan le huna chuan a thomhno a hak pui thei to lo tur thu khilani senli chuan zingiu na chuan ina dik taka zota mi hring pangai mai mai ni chunga malam huna khil lok theite formation tam taka hriate le savani chungpo wa atonga kha theite chu maktina nei dewani ma se zingiu na chuan lo chang thadu lo wa senli chu hlawomani lo thu khil ringotani 不是天上哪个仙君坐下的倒霉蛋，气死我了！ Anu rei vak lowa chenre sipai te chuan kongkan ron kika zingiu na ina chuan lului ron tumin ama po chuan tlo thlungal topa zingiu na chuan atluk paina formation siama lung pakhat chu da sona chu vele senli chuan am hring taksa ron nei let lein sipai te chu olsam takina ron ne sakta ni an boinan chin fel zo nuwa senli chuan alung da son chungchang khazot vein zingiu na po chuan a sep tabik lowa lungkha mi hringa chanlet lo nana apowar dang petu formation ai ani thua soitani chung thilati chan chu mi pale mai chian chen tun chuan midang ten diklo taka an lo ngai a hlau wanga ni thua soya senli chuan eng tika tangin nge formation chu man zotin zingiu na chuan ina lo thlen zan ma sabera tang khana ni thua lo soya chu formation awang chuan zingiu na in hnaya uma piangin
sawa lo changlet le zelani a formation lo siam awang chuan senli chu thinrum hle ya episode 1 chu top ta ni